san ban hnu chuan pawna shawningi chu tui in tur min valak sak ro ti in gu chuan a chuan a tira chumi hlan chuan hren hren nen chuan an in hma chhawn ta a gu chuan a chuan engwangin nge jiang shawningi hi ti buai renga a han ti ngal thora hren hren a chuan ama ah hian du omna ka hmu lawm shawningi hi idu em ni a ati ta ngala gu chuan a chuan chumi ah chuan I buaina tur a awm lo baka chance I nei to chuang lowang ati zui boka hren hren a chu a lo duai bik hau lo I du ani si lo chuan enga tan nge I lo buai pui kata ala ni khopang nang ain shawningi hi ka hre chiang dai zawk ati tangat mai anin en tangal maya shawningi a ron let chuan gu chuan a chuan manhmo zetin kara akwa lut ngala atu ka po gu chuan a chuan a hna a rel ru a pe hlei thei lawa hren hren a thu soi ngot chungai to letin donga thil soi po chu engma angai thalawa hren dong chuan boss kalo soi thale dona mi ati po chuan angai lo tikha na tha ati mia mia ringota hren donga na chhuah san hnu chuan shawningi a ron lut ve a vo in tlaya classical le donem ti in gu chuan a chuan a lo zot pata shawningi chuan exam ma chu akal don thu shilin gu chuan a chuan ka thla don che nia min lo nga kang che ati ngala shawningi chuan boss thla ka ngai lo basin ka kal mai don a lom ati ve takna chu gu chuan a chuan a rem ti der lo mai class bana chuan gu chuan a chu pawna alo om sa reng to a hren hren a chuan shawningi ne na hotpot e an tum thu soin shawningi chu kaison mai atuma shawningi chuan alo du bik mi alo gu chuan a chuan keipon ka e cha kalom kalang u ti in thil e turin an thu khom dala shawningi chuan boss mom lu tuk le thak lu tuk te al lu tuk te I ei thei lo kha o ti in a ei thei tur alo thlang mial miala hren hren a chuan avadu khir em ve engpo a eyang alo ti saka shawningi chuan a ei thei lo thu soi le in gu chuan a chuan ka ei thei lom ati ve tlata an ei tur chu le a thakani ti hriat reng reng a sen vat hloma shawningi chu tuila turin a thowa hren hren an a en zui po chu gu chuan a chuan phal lovin en su ti in alo khak ngal mi a hren hren an nen chuan anin hnial don nga ringot mai zel bok an ei tur so bor bor chu an han in ei siak tran don ta ale thak twar chak chak ti ni om takin an ei ta a an ei pa po chuan anin en ngar ngar maya thakan ti ani ti chu a hai thei to lo thial po an thial hlei thei to lo ani bera shawningi chuan du tok to turin a lo tia gu chuan a chu asana in warning a ron pe to bok nen bathroom ka va hmang lo ka nge ti in a tho ta daya hren hren chuan I tlom ta elo a lo ti ve boka gu chuan la in tlom ni adu hlek lova engwangin nge ka tlom anga ka kutamoma ka sildon ani hi ti in akal sana akal cha chu hren hren a po chuan thaka tingang mai tui ti in atong hlei thei to manglo chuti lai chuan voile khata karen ron thim ngal me boka gu chuan a chu a ina a ho nuwa po tui ala in tlau tlawa shawningi text pa in ei tur thak ka ei thei ngai karen chu chelo se kan la in ei siak rengang mole ala ti sau sawa shawningi chuan ngati nge karen kha chia thut le aron ti chuan a har zoka a soi thui ma in amang tha ta ngal thuaya atu ka chuan shawningi chhuah hun changin gu chuan a chu a ruma a phi seka awa bi thlazuk chuk pa bok shawningi chu aron chuak ta chu vele kongka chuan anin tok ta che a classical turin ka thang che ti in shawningi chuan a han hnial don zeta ma se gu chuan a chuan anor lui ta thawa lift a anin zui lut chu manlin chuan ron panin an na tho na hmuna na thok tu te le shendonga anin hau thu aron shila chumi hmuna chuan kal an ngai ta jok si a shawningi chuan
in kalna hun tura chuan thla in nga yem boss a han tia manlin chuan angai lo kalve pon ni lati thei eng mai nei chuang lo alo ti wata shawning chuan ole ani ka kalsan photang cheu o ti in za na han lan tira gu chuan film khur ro o thil enge mo thlen thut chuan min lo shilwa don nia o atile sham shama manlin chuan makalo ti em a chu tianga film khur tura ati kher na chan chu zot ngalin gu chuan a mechia ni si a atlai deuh to a film khurangai to lom ti in manlin chu achanga manlin chuan a sana han en chuan dar ruk em po alari si lo zan lama shawning te class an ban hnuah chuan pona an chuak chu gu chuan a ron thleng ve che a shawning kara ron lut ro a ron ti rum hle ngal I helovin shawning chu alut ngal rong roka an hodoni moti nak lai chuan mun pakhat re roya kalin shawning po chuan enga tingi helai hmuna hian min hruai da ya ati huwa gu chuan a chunga son I hmalam huna ta na tangkai em tur en turi nei lom ti in a chuak ngala shawning po chuan engma soilovin a chuak ve boka ma se a han hoi kwala gu chuan a chu abo ta dai mai boss khoya ngei om ti in aw thina mu tur om haulo chuti lai chuan abula dar thalang bana chuan gu chuan a thla chu aron lang tanol mai jong shawning ti in aron aw ngala shawning chuan makati em a ava en na ya gu chuan a thla chu aron tong mule kanin ton le dan hi kalorin phak ngai lo dan ani hunlim om tak min man pui wangin kalome aron tile a akal bo zui ngal boka api a dar thalang danga chuan in sonin jong shawning inui hian email thaberani ti in sha em katan chuan chimbal angini a kanun rong chi khat chau nei hi rong sang min ron siam sakani aron tile a shawning chu a hoi kwal deuh chen ani ringot to a dar thalang danga ron lang le zelin jong shawning ibula ko om hian hlim nan satak min pe ani malam pan zel turin kalung phu hi abuai em a hlim na pek che hi ka du ani aron tile a chumi zo chuan shawning in hnung lama khon var moi le ro pui tak mai chu aron in hong ruai roya a chung atang chuan balloon moi tak tak chu van lama an thok chho supa shawning chuan moi ti em in a thlir renga chu khon var chung atang chuan thil enge modang ron lor chuak le in chu thil chuan a chunga chuan shawning thalak aron kap eng ta chuai mai le shawning chuan hlim takin chu thalak chu a en renga gu chuan a o ngei mai chuan shawning ka du che ani aron ti a shawning chu alom tak zeta amita chuan mit tuya tling pam to a en reng lai chuan a hnunga gu chuan a chu ron kalin aron kowa shawning chu le hoi vatin boss hetiang turani hi ka ring lawa kalawin peisa mia hleinem a han ti a gu chuan ti tak zitin ka shil non le ang che jeng shawning ka du che ani ati non le a shawning mi ta tang chuan mit tu ya luang zawa gu chuan amit tui chu vashuk sakin nung lama chuan a tol hla le ri thwaya ka soi tur kala soi zo lo ka du lu tuk che a ma se tu na ri chuan kan la om dun thei lawang thlathum chung min ngak the ngem chumi hnu chuan kan om dun thei to ang ati ta thunga shawning chuan engte po ni se a nga thei thu shilin thlathum nga khera du na chan chu azot ngal boka ma se gu chuan chu zo na chu tu na chan kher phut lo tur le dem lo turin angen ta thunga shawning chuan ka hun ton to a chuan tun hun hi hun hluber le moi berani min du thu min shil tu ka voi khat ton na ni boka zan in hi ka tan chuan ka hlim ber hun ka chin chia reng turani ati a an pani chuan rei tak chung chu anin kwa tawang wanga gu chuan a lungphu bu arang sot hle niang asana ron sen cha chu akut chu atim ta dewa ma se shawning chu engtin ma om lo wangin
na chete tala hriat le hriat lo azot ta ngala shioning I chuan na a hriat lo thu soin ma se eng thomi moni rivung vung chu ka hria ni a han ti a chutiang din hmuna po him dama akwa theile a khoi thei om chhun chu shioning I chawani ti gu chuan a chuan a hre chiang hle a hlim tak zetani ang anui var vara a hma aya ngetin akwa le sau boka shioning I te in twala an pahnih chuan ron lang le in na tho huna chuan nangman min hruai min thla anga abak chu ka mo phur na ni midang ero ka thla in ka hruai ngai lo nangma lo chu a han ti le zawa shioning I ho tur po chu alut thei mai lo kwa ka du le ti in an han in kwa le tari a shioning I chuan enga ti nge zan in chu ka ke hian ka thu pe ka zom thei hlol lo a han ti fiam thu bok gu chuan a po in ron zom ve vatin keipo ka ke hi chhuata a in char bet tlat ni mai hian ka hria ati zui boka shioning I chuan a ke chu a han khai kang lui vak vaka hlim takin alu santa a zandang anglo takin shioning I chu atui her hor ringot po chu atlei pui em a dar thalanga in enin anui ringot mai bok gu chuan a ero khopui eng un mai chu thlirin thudik tak ami an lo na a shil hun tur angai tu ani che kang chu angai tu a thui mel hle thunga office lam ron langin shioning I chuan gu chuan a file check tura chuan phur zetin lekha a enge moziakin ada tel sar sara chu file chu gu chuan na lo hmu chuan a han ziara hlim reng ro hrisel takin du om em la ka hmangai che nia ti te alo ziak deuh du a gu chuan a po a office a ama chau po in a hlim em a staff room lam hoin avanui le vel thin shioning I chu vatiksin chu chhun ei du nang o avati boka chu chhun ei huna po shioning I chu gu chuan a office a lutin ana tho lai mek chuan a pen chu lak sakin chu chhun ei turin avakai chuak ngata an chuak lam chu manlin chuan a thut na hmun atanga ron hmu manin an ni la chu an lawin kai chuak ve chiang mai bok si manlin chuan a ho em mai boka office kai po anwa mani ang meeting lai te po chuan gu chuan a thu soi lai chu midang ko hmu a han shil fia pa chuan shioning I chu ava en fu a meeting me ke lo chuan a han nui lai deuh se ya shioning I le tang shu ron langin shioning I chuan anin lua thin kha an siam zo to thu soin kanin son ve thei chep to a ka chunga I that na hi kan rul seng don lo che ni hi ati bora tang shu po chuan in son kher ngai lo ja te soi ve in an du phot chuan an om reng thei don ti te po a han shil ve boka tang shu chuan that ka chu angai lom I chung ten kapa an huat na po azia om deuh takin chuan ka pa po aron chuak ve thei to dona atia shioning I chuan ani mo ipa chu hmu ve nge ka dunia o thil enge mo zo du po ka nga ti in an ti tui hle a gu chuan office lam ron lang ve le thungin shioning I chuan chohnulam chu chol aron dil le a ma se class kal tur ni lovin an in lo pa nga ya an let le dona wanga bungrua thiara ngai thu aron shila gu chuan ani chuan keipo ka ron tel ve ang kalau puyang che u ati ve ngal boka shioning I chuan angai lo atul chuan ka thiante ti tur nei lem lo ka som mayang ati vata ma se gu chuan a chuan keima hi I thianti tur nei lo chu kanya lom ati ngal mak boka shioning I te in twala ron langa shen le gu chuan a chuan kanin hmu le ta mo ti in anin ma chhon le ta ankara shioning I adinga shioning I chuan shen na chu a som wanga ron kal ani lo thu a soi ngal thuai boka gu chuan a chuan shioning I chu intinei tu zetin akwa ngal thuai boka shen a chuan shioning ramdanga ka kal dai to dona ingai omdon ema chu wanga ron hmu che po kanya in thlanan in kwa velo kila ala ti zuya
Shawning po chuan ban alo phar ve vata chu ve le gu chuan a chuan rang em main ole ole keiman kalo kwa zo kang che ti in shen chu awakwa ta hlawa in chunga shawning I chuan a lu sana gu chuan na zui lu do na chuan shen a chuan me che thata ka ni kha o lo en kol thavia wang che atia in chunga an lu chuan shawning I pi chuan gu chuan a chutui in turon pe in guangda I hna I bang che ni mo hadam ro changkalo ur sakang che alo ti a shawning I poron phei ve in gu chuan a chuan heta zanria kil ve ngalila dumpling ei tur om theya nge ma han ti a shawning I chuan anu tei chu avina han zot le phota anu tei po in om don te re nge alo ti fata shawning I te chung ko bula chuan zanria akil ve ta ngal boka anu tei po in du sakin ei tur tuile thatin reng chu aswa saka gu chuan a po in an jing om chu nuama ti in angai na ema anu te in api ei tur abara hlim le in ngei taka api om dan chu an nui ho lai te chuan shawning I chu a thlir renga an bula nun chu ha dam thlak ti in an chung ko bula che tlat chu hlim omati ema chung ko om zia chu shawning I te chung ko a chuan a hre thiam thar le thina office a shawning I chu a hna thokin gu chuan a chuan a ban thei hun a lo ngak mek boka gu chuan a ron chhuah chuan ron en pui ve in anin hnai deuh wang chuan shawning I chu a zam dewa a tim deuh dui maya gu chuan a chuan enga tinge momin va hlat em ve a ti in a han ko a shawning I po zam ru deuh chungin a hlimin a thlamwa ngei mai ho tura an chuak chu po na tangshu a lo ding renga gu chuan a hmela chuan thik na hmel a ron lang chuak ngal boka tangshu chuan shawning I chu zanria kil pui a ron somin shawning I chuan boss hi ka thla holangai sia brother shu ni danga kan la ei dun jok do nem ni ti in an kalsana gu chuan a ina shengran le gu chuan an ron langa shengran chuan shawning I hne na chuan alunglem chungchang chu shiltlang lo zok a that thu shilin thlathum nga kher a tulna om lo thu le om zia nei thui lo thu te asoya gu chuan a hne na chuan shiltlang lo turina ti boka gu chuan a po chuan hetianga kalunga chhiat na chan te hi shilta ila thil thabera ni angem nge shilo lo hi a thazo ka ngem ti in aril ru a in swal boy hle a atuka chuan gu chuan a le shawning I chu lunch ei turin an chuak duna gu chuan a chuan kanin kara hian thuruk engma omlo se ka du a voin chu idu du min zot theyang chumi wanga chhuah pui che po kania ati a alawin rin lok ang nge yin shawning I chuan thlathum nga kher iti tlat chu engthil tak nge ni ti in azot tangal boka gu chuan a chuan kalorin lok reng ania ma se thon thu sei takania ingai thlak chung po arei via donania o atisa a chuti lai chuan mi pakhatin ron kalpelin gu chuan a lungzona tak chuan a kiwin a ron sup chor maya chhuata chuan asana chu atai thlapal hlau mai bok aron sutu chuan ngai dam te dilin akal sana gu chuan a chuan asana atla ni ti reng a shelo chu zong ai chuan alung chu aron na tawak mai bok amang ang ru hle a shawning I po amang ang boka shawning I hne na po chuan engma shilmu malman lovin man mo takin ka ho phut mayang ti in a ho san ta ngala shawning I chuan a she thiam lovin a shil hai hle nge a chhuata chuan gu chuan a sana tla chu a zu hmu fu a charta a han en chuan a omzia a she thiam lo hle a number in chiarin a let zong motin a in chiara